Tlang au channel lo thlir chin tu zawng2 in zawain chibai levek ule tonchum video chuan mi pachen khat te ta na du thu sam ni om tak tar lan na movie hlim om tak laugh edit ti hi tokim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei leng umyang Gabriel chu hmeichhia zet minute nga chung lek po a hmeichhetin reng chhai thu thei khopa zeini in tu khat po zan lama a hmeichhe ton chop chu ria puin zinga chuan ol samte in a in thiar film san le maya chuta elevator a chuangin a hmeichhe ton chop nen bok chuan reilote anin be chave dek deka amut pui le ngal thei der nia mole na akal tlang angai wangin manmo takin taxi chunga chuan chulutin driver chu hmeichhia alo ni le kher bok nen azia chhole viau mai darkar ni chuang zeta natlai pha chela anin kum khotlai le nu chuan office chu thleng ve tangi nge in salesman chatak le zeitak ani zia chu alantir nga zungzunga an company door tu client te po chu olsam te min le thein inrem siam na anei pui zui theita ani meeting azo nu in an pu ber chuan kawin promotion apedone moti in Gabriel chu phur nge mai ma sele an pu chuan a secretary mai baka anupui le afanu te pani thlenga alo crane chawang chuan aban zui ta mak mai le ban ani tur chu company a thok hmeichhe ho chuan tor hle in a chen phei chuan mitui nen te an thla vela arwala chwa ve mai tumpol te pon om nuk mai ina ho Gabriela chuan a chen om thar tur nula chelem lo zet chu mu in a hmeichhe mi na buk churon chuak le in a che zeile zewa hmeichhia chuan a bedroom lam mu pui turin a som le ngal rok mai ni heti lai hian na achanga ban ani miawa wangin Gabriela chuan nadanga zong le chanta a company shanga chuan interviewin office thok meiche employee ho laka chuan insum har ati thengar viau bukani ma se van doi thak tak main khoya ma chuan na pek ani ta reng lo mai anna thona masa an pu chuan a hmeichhe mi ziale na thokatan po a tlak lo khopa milep ler ani zia chu mun shanga alo soidar chiama wangin atuama chuan na thokatan po an I ta reng lo maya company te chuan hmeichhe na thok an nei zel si wangin recruit ngam chia an ngai lo bukani atopa chuan mi pahlang thona company a chuan laklu nivedon ta shamin a ngeta thok tak tur chuan an president berle anupui me chatak te chuan an remti alangai don cheu mai a tho pui tur te chuan intern anga a thori tur thule president le anupui ten an remti chawa a ngeta lak thei ani don thu te chu shilin president nupui chu mel tai lo sham turin thuron an pebuka chu ero hmeichhe mi zet Gabriela tan chuan thilkhir khan ber ani mel ati ngai na shelo chuan ama ang thowa in sum thelo ve tho chaklo riang na nei tlat ho nen chuan in kom tlangin support group a te chuan atel ve a ma se hmeichhia te chuan an ngai na tlat zela wangin omzia a om mel vaklo a hmeichhe mi lu tuk chu ti zia om dan shang ngai to vengar ngarin cha oma sha thil shang te chu ti kwal duma ma se sot pui te vak ero anei lem ri lo atopa chuan psychiatrist panin anila chu nulamel chelo tak mari alawlani zuya a har satna te chu soinga zungin mari chuan an boss a mungal sotiang ema mi pazak thelo sokala shingai lo meichhia tu man min nep theilawa ka nep thei box silawa chu ka buaina ani ativel nia mole tia soin a patient enkol tur chu a ei lol lovani mase mari po hian a nalama chuan har satna lian tham tak tok mekin a patient zinga pakhat phei chuan chumni ngot mai tukvera tangin high jump a bek to a chu chuan a nalampo na sataka ngongin a patient enkol tura chuan duwa thlang theiri tlat lovani Gabriela chuan chakzoka ma ason theinan Mary chuan darkar somni pali chhung top avil ngain an ina chuan a chen veri angai mel tabok
Gabriela chuan amumanga an president nupui toi zet chu lo mu in engemaw te titura anin san pheklai tak chuan president chu aron lang ta hlol mai le adupui chunga akhosak dan chuan president chu tilom lo tak zetin silaya ka hlum atum lai chuan a har chuak hlol maya amumang chuan ati hlau thong man kher buk atu ka chang chuan mari po ina chuan ron in suan lut ve in munle muna anin enkol chho chan don ta ani hmeichhe hmel thale rimtui tak tak hlir om khom na te chuan kaldunin Gabriela chu a in sum zo le don talo mase mari chuan a hna thok ve chanin alo dang ngal chat mari chuan restroom lama a in thiar filhem pui ngala Gabriela la chuan chen sa zawng2 in a phur zwal sawa a thuam hno te chu a phel nui sung mai mase mari chuan stand belt chu shen tirin chu athil shen chu hmeichhe hnaya awma pianga shemnana man atumani hedi chung po hian Gabriela chuan hmeichhe hnaya om chu bansan har sala ti hle in ala hnai lui tral zel thova rala changa lo mutu mari chuan a hna lo thok ve chan bokin a stand belt shen kaltlang chuan alo shem ve chat chin heiwang hian Gabriela chuan atuama chu a hnai ngam tari lovani zana chuan Mary muhil theilo chuan Gabriela chu endik avatuma mase anila chu bara local da yin meche pakhat nen chuan anlo in hnim hnai le to rap ti dam che tuma ka buai em lain nangin heta meche lo komvel mai mo ti in Gabriela chu a hauzui ton to na anupui ang te chuan om zui vela a meche lo bek bor po in Gabriela chu beng hoi sokin akal san ngal mak hmeichhia tuma amel tai to lo nan ti in Mary chuan Gabriela chu gay bara shwain tumlo devin an khul don ngeng maya zaya lam don zui chiamin an lamut dun pha zui ma se anin kara thil khleng chuan ngong don vaklem lovin an lein enkol chhun som reng thawani Gabriela presentation nei niya po Mary chuan joy om thlapin hmeichhia an tambok si nen Gabriela chu atal boile mayang ti ahlau tak zet Mary chuan abenga listening device vo sak thlapin ralle lam building achang chuan alovil rana apui na wang liawin Gabriela po in presentation chu chataka nei thein chu chuan Mary po atihlim tak zetani mase ahnu loka Gabriela chuan anjing atoi bermai chu khalfa le chatin anin besongkor toys dun le tahle Gabriela chuan athil ti swal chin chu ati swal non tolo nan ti in Mary chu reilinga lonin Gabriela chuan athil ti lai chu aban san theinan tlamai tur ang deuh te chuan om velta rale lama changa lo mutu Gabriela po in a hmeichhe biak lai reng chungai sak to lo lekin Mary chan tur chuan akal ngala ma se van doi thak takin Mary chu tlapal ta tho thovin a in hliam nuala damdo ina admit ngai hialin a om pha zuita ani anula chuan mipa wanga ril rona in adu reng wanga zuang thla emoti in a fui na samaya abial pa chu thehil maka blind date takal tur te chuan a fui vel chuti lai tak chuan Gabriela chu aron lang hlola Maria chuan olsam te in he hilom kabial pa chu ti in anu chu ahmel shatir ta vela anula chu phurna mel lova phurin Gabriela chu an chung ko reunion na telve ngei turin at som zuya Gabriela po in I helovin a yes ve ngal mase vandoi thak tak main chung ko reunion tura an kalma che in mi tu ti sha lo te chuan Gabriela chu manin president nupui motora chuan annam lu tarok ruk mai president nupui chelautik tek lutuk chu Gabriela po in mu nom atile ngar viau to president te nu pachen na villa chu thlengin Gabriela po in ilak mak chatum fashanin president chu chibayan tum tharok maya anin chibai dun lo chiang te asin zakviau ma se omlui vengat ngat hovin zanria te chuan kil tlang ta a achong bual lain president la chu ni khoshelawa tluthutin azal der mai alandana chuan president chuan narcoleptic ben von nein ain rin man ma in amut top zel mai ni apasalamut hil tak dai wangin president nupuila chuan
Gabriela chu khosak lo lowa khosak puyatum ti sha tak main a in phel khum ta tung mai le Gabriela po in narharsa atile pekhle mase an thlen thui tak ma in Gabriela chuan a hmeichhe khosak pui tum mela chuan Marie mel mutatlatin a chhun zom pui theita der lo mai le avoi khatna na a hmeichhe narve chhun ani na chuan Marie adu ziale a mangai to zia chu shat fia tirin president nupui meu ati lomlop na chuan a na tho tur hial te po a chanti rup thei ti shema se apom thei chuang tatlat lo ma se maktak main president nupui chuan a kuchuron phar chuakin fiana ipal tlang ta e kan company ya kalo lo ma cheti in a chibai ta dai mai mi tena anulami a hmeichhemi abula hmeichhia te an himlo anti na chu adik nge yem ti fia an lo tum lek chuni in ma reng se fia na mai tan chuan du ai na phalzau ve de ma chu ani chumi nu chuan Marie te chhung ko in to khom na kal turin president kar bok chuan an thlale ta a konga an tlan laklo lain president narcolepsy churon chuak le thutin accident lovel che in an thleng ve thei shamani atopa chuan nulami le hmeichhia te hnar thei lo tia larve hatchin Gabriela chuan a mangai tak tong ta in Marie chu a mangai thua shila Marie po in lom taka chang le tin anin kwa zuita vong mai ni ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nileri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zawng te in zawa in ni man nuam mangcha mutui le vek ole